Kan channel lo thlir a lo ngaithla thin tute chibai leh vek ule. Kar kal ta khan abortion nau tih tlak chu dan hnuaia phal a nih thei nana Catholic mi abortion support tute an lo pun tak zel avangin The United States Conference of Catholic Bishops, USCCB, meeting ina Eucharist chungchanga zawm tur document dan thar duan chungchangah Vote lak a nih tawh dan leh abortion chu kohhran doctrine kalh a nih thu te kan sawi tawh a, a la ngaithla lo tan a chunga link ah hian ngaihthlak theihin a awm e. US Secretary of State Anthony Blinken chuan thawhtan ni June ni 28 khan Vatican ah Pope hmu turin a kal a, US Catholic politician te Communion dawn khapsak American Bishop tena an tintuah lai a ni kher nen Biden-a hian hemi chungchangah hian a tir em ni? tih bakah Europe lamah pawh he topic hian tunlai chu boruak a rawn nei chho zel a, tun tumah pawh hian chumi chungchang chu kan rawn sawi leh dawn a ni. Min la subscribe lo te, min lo subscribe vek turin kan ngen hmasa leh cheu a, a tawp thlenga min lo ngaithla leh turin kan sawm nghal bawk a cheu. June ni 24 khan European Parliament-ah Croatian politician Predrag Fred Matic-a report ken luh, Matic Report an tih mai chu pharh a ni a. He report-ah hian abortion chu essential health care a nih thu te, chhia leh tha hriatna hmanga abortion inkhapsak chu medical care inkhapsak ang vel a nih thu te bakah Abortion chu mihring dikna chanvo a ni tih leh he mihring dikna chanvo inkhapsak chu nute leh hmeichhiate chunga dik lo taka chet lakna a ni tih te a chuang a ni. Belgium ram Brussels-ah he report chungchanga vote laknaah hian European Parliament member 378 lai maiin a thlawp zawngin an vote a, member 255 in thlawp lo lamah an vote a, Mi 42 in vote an thlak lo thung a ni. Amaherawh chu he report hi European Union ram in tel khawm 27 zawng zawnga print tur a ni lova. Heng ram 27 te zingah erawh hi chuan Poland leh Malta chauh hi abortion khap burna ram awm chhun an ni thung a ni. Vote thlak a nih hma hian pro-life group leh Catholic hotute chuan Matic report chu pawmpui lo turin European Parliament chu an lo ngen tawh a. The Parliamentary Network for Critical Issues, PNCI, Washington DC a mi pawhin Matic report chu awm lo a tih thu a tarlang a. Extreme leh radical tiin an document pawmpui chu a sawi a ni. The Secretariat of the Commission of the Bishops' Conference of the European Union, COMECE, pawhin European Parliament thuchhuah chu awm lo an tih thu an tarlang a, abortion chu essential health care a ni e tih phei chu mihring mihrinna zawng pawhin thil awm lo lutuk a nih thu an sawi ve bawk a ni. European Bishop thenkhat, Polish Bishop Conference President ni lai mek Archbishop Stanislaw Gadecki leh Austrian Bishops Conference President Archbishop Franz Lechner leh Irish Bishop Kevin Doran te chuan vote tlak dan chu pawi an tih thu an tarlang nghal bawk a ni. Bishop Gadecki chuan a Twitter account-ah June ni 24 vek khan European Parliament thutluk neina nausen la piang lo te tihlum phalna tur a pawmpui mai tur chuan min tilungchhe hle mai. European Parliament lo dintuten an thlir dan leh an duh dan ni miah lo a, chhia leh tha hriatna aiin kan rinna ideology kan dah lal zawk chu a pawi tak zet a ni tiin a tarlang a ni. European Union dan siamtute chuan abortion chungchanga report dengkhawng tak mai an pawmpui hnu an i hnihna June ni 26 inrinni khan European Parliament President David Sassoli leh Pope Francis chuan Vatican-a inkawmna hun an nei a. European Parliament press release-in a tarlan dan chuan he an inkawmnaah hian mi hnuai hnung zawkte leh mi chak lo zawkte chu venhimna pek an pawimawh zia te, mipuiten an chanvo dik tak an neih chu thil pawimawh tak a nih thu te leh European ramte intuai thar lehna chu tihlawhtling tur chuan intluk tlan lohna hluar zel te chu tihkiam hmasak a ngaihzia te an sawi thu a tarlang a ni. Italian politician kum 65 mi David Sassoli hian Pope bakah Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin leh Secretary for Relations with State Archbishop Paul Gallagher te pawh a hmuh thu tarlan a ni a. Anni pathum te hian Mediterranean, Africa leh Western Balkans leh a ram thenawma thil thlen dan te an sawi ho va. European ram ten ram rethei zual bik te a bik takin Africa a Covid 19 vaccine pek a nih theih thuai dan tur chungchang an hmalakna te an sawi ho bawk a ni. Kan video hmasa khan American Bishop ten Catholic mi ni si abortion support tute ho chu Communion dawn khap sak a rel thu kan tarlang a. Heng zingah hian US President Biden bakah Speaker Pelosi te pawh Communion dawng thei lo tur dinhmunah an din mek laiin US Secretary of State Anthony Blinken chuan ni 28 khan Pope Francis a hmu turin a kal a. Blinken-a hi Biden-a'n hnehna a chan hnua a administration atanga Vatican tlawhtu US thuneitute zinga sang ber a ni ta chiah a ni. Blinken-a hian Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin leh Vatican Foreign Minister Archbishop Paul Gallagher te meeting a neihpui hnuah Pope Francis-a nen hian Vatican Apostolic Palace-a inkawmna hun an nei a, an thusawi ber hi chiang taka hriat mai theih a ni lova, an inkawmna chu tluang taka a kal thu erawh an sawi a ni. Pope Francis hian Trump-a President a nih lai khan global warming chungchanga kum 2015 Paris Accord atanga a inhnuk dawk kha a dem hle mai a, tunah chuan Vatican leh US pawh Biden administration hnuaiah hian global warming chungchangah an inrem thei ta a, May thla khan Biden-a climate envoy John Kerry Pope-in a lo dawnsawn tum pawh khan khawvel ram zawng zawng te chu Khawvel chu global warming laka ta a venhim hna inlungrual taka thawk theuh turin a lo ngen tawh a ni. Awle, abortion chungchanga kohhran dinna chu a la ngai reng kan tih tawh kha. The Catechism of the Catholic Church paragraph 2271 na chiang takin mihring nunna chu a tir te a insiam phat atangin mihring nihna chanvo dik tak pek a nih tur thu leh abortion chu sual lian tak a nih thu pawh A chuang a ni tih kan han sawi nawn leh a, he abortion avanga Kohhran chu kan inthen darh mai loh nan te leh Kohhran indikna te chu huaisen taka a kalpui zel theih nan Kohhran chu tawngtai sak theuh turin kan sawm a che u. Khati zawng kha tun tuma abortion chungchanga thu thar kan sawi theih te chu an lo ni leh ta a. A tawp thlenga min ngaithlatute chunga lawmthu kan sawi e. Next video ah thu thar dang nen kan inhmu leh theuh dawn nia.